ole Mabiaka thon thuda khom channel chuanin chibai kan ron book masale vek cheu ani e kan channel hi ala subscribe lo te khan min lo subscribe sak ve sel turin in khongai na karon dile ani e lal rang vunga FAPA Dohranga bung som le pakuana ziak tu Sangtea Renthlei valupa lai ruma berin in buan ahan rota ka chuan bol pui valupa chal tua chuan bol pui val te u kha kan chong pui valupa thu soi kha in lo riang chumo tunge han pen chuak don cheule ahan ti chuan bol pui tlang val singa mi pian trau metlet lut a mele a hoi her han en reng point ani hi chu ngai tu na fi man thiam konga chuan a chu ti falua lawang tirin theitur sa ania hoi vut chi chu ti rualin tharuero nga fu si ani mel khop mai zolbu chuat lai a chuan ron pen chuakin akut pha chila han chak zui phura chong pui tlang wal te point chu tia khwal wal zog ron ding chuak ngal at mayan han mu chuan thut areng an tum big lo chong pui tlang wal jinga tharui nga pola an soi ni ve phak lung lian a choron ding chuak ve ngalin bol pui tlang wal ma a chuan aron pen chuak ve ngal zata bol pui walu pa chal tua chuan kha denga iza ngotang e o bol pui wal ini ti kha hereng la han vor nol mai ro khai aron tilung lungin a khwal wal zokin tong kaman thla du dan chuan azir lo ve de uboka ralmana bok chu ain sum le hlei thei tolo valupa lai ruma atong ma chuan lunglian mani zolbu nge ya zam thu aum love zolbu chuat lai tle hun khop khan for mai tur o aron ti sui ve ngal sat mai poka a in buan tura te an in man ma hawatang chuan bo ruwa ka tang sui ut to mai chong pui tlang wal te chu an ho zui luai to mai chu ta le valupa in ring ra ule a han ti ta ka chuan bol pui tlang wal denga le chong pui tlang wal lung lian chu an in man sui ngal chata valupa lai ro man khaile aron ti that arwal chuan tran kho sui ngal phatin bol pui tlang wal deng khu ma chuan tharuanga hle ani ti ron lang ngalin lung lian an tran po alak ve ma chuan bo ruaka akang chho sui ngal voka deng khu ma chuan khale keima deng khu ba bol pui wal kaningaye ti pain ahan vor sui ngal nol maya lung lian chu zolbu chuat khurum khopa chiang chuan atla sui ngal dop mai ni rang takaro tho chuak zui vele ngalin a tho ni na po eng ruai ang chuang lo angai te bokin deng khu ma chuan alo vor sui le ngal dop maya deng khu ma ke che voi khat lek po ti boy man lovin lung lian chu atlom hal der chu ani mai chong pui wal te chu an re zui dak maya bol pui walu pa ero atong nuam ngal ham viau mai thung denga kha i than em po alat la lovania thapui kha chuala an tlom kim thak thlengin han vor dot hlom te khai aron ti zui lunga chong pui wal te chuan be sei le tin zon deu bik an nei ani ti thang lian ate thian thum thut na lam an ron hoi thap dana tang chuan a chiang viau mai chu ral mana po chuan lo hre thiam vatin thang lian hleya nang ni in ma han hruai ula in hle lovani chuan kein anung bera karon bitumange a han ti soi supa ani nataka chuan an pum ruwa enin thang lian ale hlei thanga po chuan deng khu ma chu an hle zo chi po in ral mana chuan a ring big lo deuh ni inalang an ni thian ho zinga tharui nga ber do hranga om lo kher chu ral mana chuan poya ti ruwang khop mai an hnung liam ta maya an ram chua tuma do hranga tharui nga zia amit nge ya mutu kha ani ve poka do hranga chu om ngat se chuan deng khu ma chu adu angin athing phar thei dona ni ti achianga chu wang tak chuan do hranga ahan om lo kher chu poya ti vong lo thei lovani ama ero chu
Dohranga ber aom si lova tun din muna chuan Dohranga tel lovin khwalwal thakhau an machon angai tlatani chutia chongpui walten an thian thum lam hoya mit men len thup taka chuan hleithanga churon ding chuak zuin soi tuang khan ani hi song mi tong tam dua lo ti taka ngoi rengin aron pen chuaka deng khuma ma chuan ron dingin an pumrua en reng reng poin lunglian ai khana te soka afu ke in vuadan hrim hrima po lunglian a in thahruanga don hau lo ti a chiang sa renga chu wang chuan deng khuma po chuan azuam hle ani ti anui vuru vur dana tang chuan a chiang reng mai walu pain khaile aron ti that rual chuan han in pomzui chatin rin lok ang ngein hleithanga chu akang ngal lopa deng khuma chuan adu hun huna aphoya ni deuh bere ani deng khuma phur to chuan vor mai du si lovin leira phachi a si lo tang hlei thei bok si lovin hleithanga chu a choi kang chen mai le ngala chutia adu ang tok a hleithanga a chung tlak zia alan tir nu chuan nazet mai han vor zui dotin zolbu chuat lai thum dup khopa tlak nu chuan hleithanga chu nge ngalaron tho chuak zui le ngalin nui mel apulova thinrim mel po apu chuang lo zap mel le kim ki mel po apu chuang hek lo chuti rualin om pui ne ka han in machon rala chuan deng khuma chu akhan ngang lovani a tho ni na po deng khuma chuan chiang zet mai phoi zui le vokin hleithanga po atlom zoka atang zui vele ta hleithangan athut mun lama pan fel to tia chuan thang lian a churon thok chuak ve thungin apu thang vunga kha awang lai chuan lu sei tang dung tluana thang vunga hne tu an om lovang ti ngat khopa tharhuinga konga chuan mi chung chuang kha ania ma se apa lian lura le thang lian a hian an chhun tlat lova thang vunga kha alen te lul nen FAPA le atupa hi chu pian pa ngai ve satli an ni maya thang vunga ang khan tha nei ve mol heklo ama ero chu hleithanga le ral mana ai ngot chuan a pian tawa chuan alian zok deuh tho na deng khuma ero atiat lo deuh chu ani amma ron dinga piang alo thom mol phoi vok zel mai sia chu chuan deng khuma chu ati phur tula amma ding thang lian a chu a hu phur chete lovani ti a chet phunga tang chuan alang reng mai chuta han in pomzui chatin thang lian a zongin hleithanga ai ngot chuan tha po anei zok ani ti chu alang reng maya deng khuma nen chuan han in norton salin adu ang ngot chuan deng khuma po chuan a phoi thei mai bik lo ma se tharhuinga zok na chu arei tiala a chana tharet reta ato pa chuan thang lian a po chu a choi kang zui le tange nge a tho ni na po chu tiang tho chuan thang lian a chu thato pin han tang ve bok ma se deng khuma zok chu a chan tha zok ani le ta tho mai chu tia chong pui tlang wal te zinga an chuan vor le khwal nek lama tang khong thei tura an ngai deuh te an tlom tak zung awang chuan chong pui tlang wal te chu an ngoi duak to mai an ril ru chuan Dohranga an khe chuak ve wang hlom nge yang le a thian te pahni an tlom le ta hnu chuan ral mana chu ron ding ter ve atin khonge keima ral mana ka omalom bol puye bol te bol chete van khua ka enga ma an thok love lo en ro mong tumbung lang voi khopin kan choenge ti pain aron pen chuak ve thar ama apate si apian le afu ke han enin zong mai khai pian an soi ang mai ate fip tang mai boxia deng khuma te ang ei pian tha an soi ang mai tut ul mai le lian fu ro boxi tan chuan han hu phur tham ani lo chiang maya deng khuma chuan a hmuai lo ner khum sak du tok lekani ral manala in tumdan fel tak anei sa vek to atum ti hlo tling tur chuan deng khuma chu chhai thin rim masak angai ti ria in deng khuma chu a han thlek ang he ho chuta email chu
chem phek lama hem phek thlop te po I an himole kha I chak fun ro phian mai le ngala ma se I ma chon to te ang mai kha kani ring reng su mong lang voi khopin ania ka choi kan don cheni ti in a han nui then tha pate mit meng rang rik rek han en reng po hupur om na lai tur chete ma omlo ral manan chu tiang taka han tong khum chu deng khu ma chuan a ho hle ani ti a mela chuan alang reng maya ral mana chu mel tur khuin ral mana la chuan hote lo nai te khai I han in sa huai thing von chat te ang miang ti pain deng khu ma chu apan phei ngal ruaka a chet phung chu achim omin thina khei deuh bok ne an puan ven tlanga an han in man dana tang rengin deng khu ma chuan di ma tum lo reng ani ti alang reng mai ngok khopana in ral mana chu a han phi zui deuh sala ani ral mana la chuan hiau I han ti dan te reuh chu khonge kan man ve ang che o ti pain deng khu ma dulvun chu a han ham tel thota chumi pa chuan deng khu ma chu han phi ve salin chu ringot po chuan deng khu ma thinarim chu ati so sang viawani ti alang reng mai ati ratang reng khan khwal wal kam tam le ron chung tlak ran tu te lakatlom zok ni mol chu ral mana chuan hlawa a hlau ang nge thila thlen tak nuwa phei kha chuan ruam man na lo siam fel diam to in walu pa lai ru man khaile a han ti thot rual chuan deng khu ma chuan thapuya tho ngal don ti hria deng khu ma thapui lo do zong a tha po tho du ve lovin a ke che chu rang taka siam rem vatin deng khu ma kapkara a ke chu aro lut vaka chumi pa chuan a tha top tak mevin deng khu ma chu anor pheidor amai poka ne zetaral mana phoi vok tuma deng khu ma tan kho tur che chu ral mana chuan anor zui hek mai sia deng khu ma po chuan chu tiang ral mana a che chu lo ring bik hek lo ral mana chu a choi kang ta thova ma se a kapkar ral manan adai khal mana wangin a ke che chu a buai ve lo theilo ral mana choi kang anga lang tho sin ral manan alo nor vaka wang chuan nung zong in atlu ve ta tlat mai chutia deng khu ma a han tlu chi chu ral mana chuan a khup chu han tom zavin ati lui ni ang polang si lovin deng khu ma kapa tang mai chuan a khup changlil lel chuan a han rod zui ta mai le avai lo bok chunga asai hlum pai pani han kal de oral po chu ral mana chuan kherengin deng khu ma chu ate chuak thot maya ral mana chu rang taka thovin deng khu ma ero zong tho chuak tur aum ve talo asavun ip te chunga asai hlum pani kalrel tok leka ral manan a khubru a han khwal zau chu mi patan chuan tor tham ani ve tlat deng khu ma chu akom zui ngol mai chutia deng khu ma a han vial tangal ngal mai chu bol pui tlang wal te chu an ron ding chuak ngal at mai hloma ani ral mana chuan khai kati pal derani katlu tur ka han in siam rem khan akapa ka do pal tlatin karia min choi kang chiang maya ka in ve man lovani tlom o ruile in thiam lo mel zet hian a hatia deng khu mala chu tho thei mai to hek lo a thian te ho chuan ron buai pui nakin kum kho chor lo phana tur eb zongin ral mana chuan alo tau lo hlava aro hlupo a man na tur te a mu ve ani ngai chuan ala mang chun som ve thei nge in arin oma ma se chumi zana tha han thole thei tur din muna ero ading tolo ador dom pu rui chungin a thian te chuan a thun mun lama an ko phei suita walu pa lai ru ma chuan khai awazia lo ve mo o zan in kanin buan chu du tok mai te ang u khai aron ti chun som ta ka fangin in buan po chu an top sui ta ngala chu ti rualin bol pui walu pa chal tua ero amit menga thip ram maya alunga damzan lo ni in alang thung chu tia in buan ber azo taxi a chuan chong pui tlang wal te po chu nula rim tura chuak dar sangin an khwal wal te chu
ran ngô zonga an khuaron chuang kai an ni poka nula rim tur te chuan an han som naka hetianga khual wal te nula rim tura han som hi lu sei wal te ti dan phung ve reng po ni bol pui tlang wal te po chuan chong pui wal te chu sui chuak ve hlomin deng khu ma ber po lakal khor deuh tui ma sela zolbu ka tang chuan nula rim turin a chuak ve le thei tamai boka Karlova tlangwal nula rim tur chin te chu an chuak re sui tadiaka thang lian te thian thumero zolbu ka nufual zinga latelin an ni ho hi song nula rim lam hi an eng lo then lo na lam tak ani wang te po anianga chong pui tlangwal zinga chuan tlangwal pa ngai pol le nula te poin an ngai ven ber te zinga mi an ni chung hian engemaw changa mi leng an zui ve ti mai lo chu an chuak wak tam ve pe ri meu lo chu ani e chu ti rualin hetianga tom chet mei chengai sak lem lo ho hi mei che zuna an uai fu to ve ke ro chuan khodang hoi thei mang lek lo khopa zantin mai bir tlut chi an ni du le loi khopa an ta na khua nu ruat an ton huna song tlangwal ve tanana na chuan zo sin deuh kong song an la nei ve nge yang chu tlangwal ho an chuare duak nu chuan thang lian a chuan ralman engtin nge deng khu ma kha itia tia ron zot ngal chatin ralman a chu alo nui vura ka hne don si lofa a ka pa ka do sakani kha a na zok po khan do thei song kanina chiat phana tur em chuan ka do du ta big lawani kha alo ti sam eta walu pa lai ru ma chuan ralman ate mai thin hi in fiam na khatiang ril ru an pungai lo voi khat ma khatiang thil khati to hau lo tur a han ti chuan ralman chu angoi vunga chuta walupa min hrethiam te khai ni e khatiang ril ru kha atira chuan kapu bik lem lo mole ma se ma ni buluma ma ni zolbuk nge ya khwalwal zokin khatiang tongkam anron chak chuala ya atlom zok han ni ngot mai kha ka tha ana riau maya abul bera chuan Dohranga omlo wang vekani ani zong om se deng khu mati mai te chuan ane po an ek hau lo tur hi ania han ti mam sain a omlo ber Dohranga chu a han mo pu mar ngal saya walu pa lai ru ma chuan iril ru su khlek zong adik na chen te po a om ve tho boke ama ero chu infiam na ania thiang hlim taka infiam tur ani nga ye lo ti ve le in ani na taka chuan walu pa lai ru ma po hian khatia khwal wal la ka han tlom ngot mai kha chu atha ana ve viau thowa chu a chapa chal tua tong dan pup khan alai alo kamru ve sa deuh to bok ne khatiang ni lovin khwal wal ne na in puan satlia ril ru jang khai tak le in fiam na ani ang taka dan pa nga in fiam na ang te chu ni se ralmana kha zak deuh rai khopa zil ngei tura angaya ama ero chu an ma ni bol pui kholam te tong kaw han che dan le an ril ru su khle kha alo dong song tu lam tan don sona nuam chi alo ve poka chu wang chuan ralmana po chu akhak na du tabik lem lovani hetianga chong pui kholam te khwalwal ne an rik nak lai hian tlang pui khodai mual lama thung chuan Dohranga le awang pui thangi chuan an ma ni ron zui tu te an kal liam nuwa po han ngai chang zui le awangin oma beichial khopa nula la hnai ngai reng lo Dohranga chuan adul nem zona wang pui thangi ombor khal almain adona chu a hreru wang reng maya wang pui thangi a han in son nuwa po chuan chen son mai na chang po a hreme uri lovani e an ma ni ron zong tu khuang ji ka te ho an kal liam nuwa an thom po hriat phak ani to lo nu chuan Dohranga chuan kan ma zona mi khi tlang pui khwa chu ani ngei don khi tun hi tlang pui kho chuan kai hun lai takani a han ti chuan wang pui thangi chuan ron en ha in engati mo an khomi le sa i tha awangin min zong me kania tun ang huna tlang pui kholo han chuan kai te chu thil ti chi po ani donem ni a han tia Dohranga chuan
tuna hian an khotlangwal engemaw zatin min ron zong meka chuti lai taka khua kan lo han chuang kai ni chuan kan ta na ol sam lai tak tur zok ani in ka ria a han ti chuan wangpui thangi chu angoi wanga Dohranga fin zia le ngai tuana a man thiam zia chu makati viau zok mai khua wang te chu mi hring te aya chung nung zok an thil ti theina an man theina muna ngat phei chuan hring mi te tan eng ti kong ma khum thei hau lo tur zok an nia amai ro chu Dohranga ngai tuang chu angai tua phak hau lo ti a in hre chiang tlat chu ta awang pui thangi chuan ani chuan an kir le ma nge in khua kan chuan kai man zok angai ni chu ati ve ta zoka chumi hnu chuan bung ku nga tang chuan chukin tlang pui walten an khotlang wal nun na la tu hnu ma le chui zui thei tur thil mu tuma an son mek lai chuan an mi son ber te chuan an khua tlang pui khotlen khal ngei tumin an bi ru na mun chu an chua san ve ta thunga tlang pui khotlang wal zinga rin tlak chin le nu ma han chui tur parin ngam chin nia walu pa in a riat chin zong ron tir liam ani poka tlang pui kho chunga om tlang wal te chu kho khat wal zinga po mi in enga ma an ngai lem lo bel wal wala wal ve satli mai te an ni to hloma wangin tlang pui kholam pana chuak zuita Dohranga te poin har sat na tok lem lovin thut muan ar an khuang tan mek dia chuan tlang pui khodai chu an chuang kai fel der to mai lungdo mual ron so chovin lungdo an ron chua choma chuan Dohranga chuan hetianga khua kan lut ngot ani chuan tun an khodin mun mek ne nuam sa in khua kan lut don hau lova chu wang chuan ka silai le ka kol nam hi helai thing korong chunga hian daila mun hlataka tanga tlang pui kho chuang kai angin kan in soyanga kan duang taka chiangin tlang pui khua kan bel chiang theyang tin kan mi du te po he khua nge hian an omani ti kan chian thei bokang a han ti chuan wang pui thangi chu a hoi hai na samai chu ta Dohranga bok chuan nupa anga in soin khua kan lu don nia ven thon tur pakhat kan nei ro chu luite kama min ron mutu sakei pakhat kha i soidan mangin he khomi le sa tho hi ani mela kan mel muta se min ria angem a han ti chuan wang pui thangi chuan sakei an chan to hnuwa kha chuan ram hnuai sakei in mu thin le in ma chon thin ang kha an ni maya riat na le fin na te chu nei ve bok ma se nang ni mi hring te anga ngai tu na fing puwa mi hring ngai tu na ang diak a thil ngai tu thei an ni to lo ramsa an ni to miawa wangin a han tia Dohranga chuan ole chu ti ani le ngal phei chuan tunge kani a hredon lo ti na ani mai lom ni a han ti le a wang pui thangi chuan an ni kha chu mi hring tung chawa piang mi hring pa ngai hring mi te khovel pia lama tanga local ke mi ten an siam chopan nia ke mi pa ngai te angin ngai tu na film an pulo an hre hau lo wang che amai ro chu khang ke mi dik tak te ero kha chuan mi hring an ni lai le sakei an ni nuwa po ngai tu na in ang le fin na in ang an nei thu a han ti le ta ka chuan Dohranga chuan ole ani chuan karwa man na ang khan kalila a tha nge han tin asilai le akol nam baka aria chofai ken engemaw zat le asarep a chu thing korong chunga chuan a han thun zui thuaya faisa voi khat e om vel le chempui bak chu aip te puya chuan a om talo chumi hnu chuan mu mai theilo turin a han thup zui le te a in peifel hnu chuan Dohranga chuan mun hlataka tanga an kho chuang kai kong laka rei fe thang to anga kan lan angai dona wangin kan lan dana chu tianga kan lan chu angai dona nia a han ti le a wang pui thangi po chuan alu lo bu ve ngatin chumi hnu chuan tlang pui kholam pan chuan an kal suita tlang pui khokul kong ka bul an thleng tep to tia chuan ding ro tu te nge in ni fiak thakaron ti tu o awang chuan an ding ngal chata Dohranga chuan aban pahni chu han pharka kha in pu te u
ral kan ni love khual zin satia kan tumram kan pan fu lo wanga hun engi mo chen ngo chunga wa kwal to kan ni e kan ei tur nei ten min dai to si lova khua kan mu masak ber panin kan ron kal ngot mai ni e a han ti lau lova a hnunga ding wang pui thangi chu lo ki ai sakin hring mi pasal tha te hi a tua te ma ala bel chiang ngai lova soi tuangin khua wang te hi lasi te anga hring mi te ne na in chen chil an ni ve lova wangin hring mi te hian enge an ti theya eng ang che in nge khua nun alo duan ve ti po an kheme ulo zo khani hring mi te zinga mi pasal thatwai tir ngai tu an mang thiam set mai do hrang nen an han in sui ta ka chuan khua wang ten an lo ngai le an lo ral hriat ngot ai chuan hring mi te chu an lo fing zok hle ani ti po a hre chiang ta via ve chu tianga do hrang an a han chan ta ka chuan kul chung lama chuan in benak nak thom ron chuakin kul kong ka hon le hon lo chung changa an in hial deuh ni in alang a hnu rei vak lova chuan kul kong ka churon in hongin tlangwal pahnih hi fei hum ve ve chungin an ron pen chuaka chuta tlangwal pakhat zawk chuan verther chua min bum tum le tlang pui kho boina thlen tum tu in ni vai chuan he khua tang hian nungdamin in chuak le don hau lofania a han ti bul ngata do hranga bok chuan odam dap mai hian chu tiang mi chu kan ni love ka soi tong khan hei ka nu pui pa te khua tlo tu baron thok chuak kan nia ama ero chu ka pu zon te chuan an khua an lo son to sia khoilama nge an pem tak la kan hre dera mai si lova kan kholama let le kan tum lain kan khan zo adik lova kong kan bo zui ta he tiang hian ngo hnuaya kan wak vai tangot maya in khua hi ral khata tangin kan ron mua kan ron tin zon tangot mai ni a han ti chuan chu tlangwal chuan a han thlek wanga do hranga thu soi chu rinhlel na chan tur a mulo te po aniange kho chunga lut ula ama ero chu lal in chuan kai ma in khoya ma peng koi hau suang cheu ati ve ta do hranga chuan alu lo bungat ngatin tlang pui kho chunga chuan an lut sui ta kho chung an dai lu hnu chuan lal mual lam chu pan chho ngalin tlang pui lal mual an chuan kai hnu chuan do hranga chuan wang pui thangi chu a han mel zawa lalpa in engpo min lo zot sela keiman ka chang zelang min ngai chang zel don nia zoi sapa han ti in wang pui thangi po chuan alu alo buve ngata chumi hnu chuan lal luka chuan an chuang kai sui ta zan rei lam to lengnar ar khon hun don nai to mani se lal le upa te po lal ina chuan an la om kim via waniang ti chu an thoma that dana tangin arin zon theya sum muna an lu phei hnu chuan do hranga chuan tlang pui lal in kan ron chuang kai done are me mo chule a han ti fia lava chu tiang zan rei to mut hun don nai to lal ina chuan kai ron dil thom an han hriat chuan lal in chung chu are zui ngal duk mai lal za thura chuan ron lu teu tun ang hun to ate lal ina chuan kai ron dil ta chu tu tenge mo in ni chu le in o tang la chuan kaman thei lo top mai cheu aron ti ve ta ka chuan do hranga chu lal ina chuan a pen lut sui ta a hnunga chuan wang pui thangi poin ron sui ve ngal pokin lal za thura le au pa te chuan do hranga te pahni ron lut lai chu an lo en thap mai hloma in chunga an lu fel hnu chuan lal za thura chuan han thlek vungin khai ka hriat mi in ni lo top mai ka ti in o atanga kalo man fu thei mai lo cheu po kha om via ve tu tenge mo in ni le a han ti chuan do hranga chuan ke hi lian hranga kania hei hi kanu pui dar vungi ani thu kanu pui pa kapu zon te khua tlo tura kan kalin kong kan bova ni enge mo zat ngo hnuai kan wa kwa hnuwa ni tlak don hnaya khan in khua hi kan ron ral mua kan ron pan tawang wangani hi zana rei deuh to na ei tur kan tla cham don to mai bok nen
in thiam zan lo chungin hetiang huna lal in kan ron chuang kai tangot mai ni e a han ti chuan lal za thura chu angoi vunga chuta chu mani pu zon te khua po itin zon thiam meu lo ti na em ni oron ti let ve khavin Dohranga thu soi chu aring chi alo deuh ni in alang ma se Dohranga chuan odam dap mai hian lalpa kapu zon te chu an khua kan chuan kai lai an khom na tlang kha an lo pem chu asan vek to khoi lama nge an pem tak kan khrebok si lova ati ngai na tak po kan khelova ni hi kan ho lama khan nai zo kan ni ringin kal lama kan kal lo na tlang dunga kan ron kai ngot maya kan ti sual let der ani a han ti vele a lal za thura chuan Dohranga nuwa ding wang pui thangi chu a en vunga nu pui mel tha tak in e ni khale ngo pui chuanga han wa vai pui tan chuan a mel thama ma ni kha a han ti dai peka Dohranga chuan ni e lalpa hei ka van nei khop mai an khon nula mel tha hian eng wanga ke hi min lo du ve ngot nge ani po ka rebik lo din hun hiam zok le chompang karami te tan po khuanu hian van nei na alo da ve tho zong ani hi a han ti chuan lal za thura chu a han nui haka chuta ani mel viau tak hi mole eng po ni se in din mun enin khodang han pan na hun aum to box si lova kan khodin munin zir lo ri viau ma se zan in chu kan mi khwal phot amai cheu anga chumi bak in la cham zel du ani chuan kan la soi thale don nia hei upa bang lovate in a hian lo zuk in ngat teu tlang au pa nangin zuk hroi te khai a han ti chuan tlang au pa po churang takin aron tho chuak ngal thuaya Dohranga te pani chuan tlang au pa chu zui chuakin an tum le an be sei angin tlang pui khua chuan an in ngat ve tari don chu ani phot maya eng thil nge lo thleng zelang ti zong hunin alaron hrilang chu chutia lal ina tanga Dohranga te an chua fel nu chuan lal za thura chuan ngoi te u kan mi khwal pa nu pui ang reng renga mei che mel tha kha kala mungai hau lo mai ka ti a han ti chuan thuka in chuang vok cha chok mek tlang pui lal nu chuan a vok cha chaw na chu tul mang lo set hian bel tlanga chuan a han khong ri foka lal za thura la chuan eng he huwa angai lem lo ti riat set hian khodang lal te po hian me an nei fer fura keila chu hei ka heti te tong mai chu ani si hi om ze nei ang reng fe hian a han ti chun zom zata a upa te zinga fiam thu du a fiam thu tho da ne ro adam dep lam le anu thloi om bor kai zong hlira mai fiam thu tho thin upa buan zawa chuan e lalpa kan mi khwal pa nu pui chu iot deu ti na em ni kha kei point a mel kha kalo en chianga chul tham ram bang nei mu mal to mang lova thuka mai al rem lam to eng de ure ruai hnuaya apuan bi kha han phel da mai la chuan awar thlapur mai o masin mole lo ti sui ve ngal satin upadang te chu an lo nui haka lal nu ero athun muna tanga tho ngatin khumpui lama akal zui tadaya lal za thura chuan a mi nu pui te chu han o ngot thu aum lova chuti rualin upa buana soi ang deuh kha ril ru chuan adap zui wang mai lo mole ti in a han nui zui vele huka upa buana pui ro chuan lalpa artal dan chi khat chau aum lovan ti ani lom ni chutia kan lalpa berin idu ani te chuan konga om molang alo ti vele thunga lal za thura chuan a khalam khazong du tok to te ang u kan tlang wal te chanchin po chu kan khriat zui si lo hi mole enge mo an chanchin ni ang o a han ti chuan upa zai khu ma chuan nia mole hei an thang rei ta wang riau moya an ron kir le chu a hun to viau mai a lo ti ve ngal thuaya chu ti mek lai chuan lal lu ka lam chu ron ri thiap in lalpa lal in kan ron chuang kai do ne ti ri chuan a ron sui ngal thuaya lal za thura chuan chu zong
kan tlang val te rol nge ani tak chu ron lu thoi te u a han ti chuan tlang pui tlang val pathum te chu lal ina chuan an ron lut ve ngala lal za thura chuan chung lian ate an ni hi chunga enge chan chin ni ta le lo ti vatin chung lian a chuan lalpa zathanga ruang chu kan juk munge ya kan ron zon ho ngal boka ama ero chu alaka riam lek tu ero kan mulo thung anu ma han chui zui tur tak ngial po kan mu haulo kan pasal tha te le tlangwal rualin mau zui mual dung zong zong an dap chung po in nu ma tak ngial po kan mu haulo zan thila ni boxia ruang ron zon ho angai bok ne kholam kan ron pan phot mai ni a han ti chuan lal za thura chuan ani tak mo ni a zan thil to maya eng po ni se naktuk lama pasal tha pathum pali velin uluk le zualin zuk bel chiang le sela athat chu lo ti ve mai bokin tlangwal pathum te po chu lal ina tang chuan an chuak zui ve le ta a chutia lal ina tanga an chuan nu chuan lal le upa te po kho chunga lumen ngai ruang om laya lal ina lo in khung ngot chu dik bi ka helovin lal ina tang chuan zathanga te in lampanin an chuak zui ve ta a zathanga te in an thlen ma deuh chuan lal za thura chuan ngoi te u ke hi ka zuna chuak te ul mai kan zung khotlai lok te ang lo zuk kal te u a han ti chuan upa buana chuan ke po zun zunga din ka lo tum lai takania i han zung te huawang miang lo ti ve bokin an lalpa nen chuan zun zung turin an ding khotlai zui ta upa dang te chuan zathanga te in lam chu pan sanin chutia upa ho an kal liam nu chuan upa buana chuan lalpa ti dan ka hriasin a han ti te hluaya lal zathanga chuan a engkonga chuan nge moti dan i han hriat chuni nui hak chunga han ti in upa buana chuan kan mi khwal pa nu pui kha meya iduani lom ni a han ti a lal za thura chuan amai mai thina tlang pui lalin ami khwal pa nu pui a chu sakan ti anga mi zong zong in min dem ron lui dona sin a han ti chuan upa buana chuan chung zong zong chu ka ngai tua vekto ati dan kong po ka ngai tua chuak vek to bok hei tuna kan khotlang wal za thanga athia ral ku thak nge ani ti la kan chianga kan mi khwal pa hi kan khomi le sa thattua chuan kan puanga anu pui po hi kan man nga langa apasal ber kan tha sak chuan anu pui chu tu ta nge ni to le mang i thu ani to mayang chu a han ti chu lal za thura chu angoi ta vunga ani nataka chuan khwa wang nula te zinga rau po an lal nu in rin tlak le ma ni mai hring mi te khovela chetla tur po arin beratir chua mela ni se khwa wang nula dang te poin an chung en te zinga mi wang pui thangi zong a mel tha in voi khan mu na maya po azuna uai ngoi thei tur khopa du om ani miau maya lal za thuran chuti tak maya a han vei zui ngal ngot mai po chu adem om lo na lai a om ve tho mai chuta lal za thura chuan chuti alo ni mo han ti he hoin upa buana chuan chuti anga fel fai taka kan ruam man na anga kan kal the ni nga chuan tu khwa ma in min dem lowang idu tak i nei thei pokang idu to ka i chen nuwa ining le ta dewan i le i se zol chua to mai aniang chu a han ti le chuan lal za thura chu anui ki ai ta suk maya upa buana nge ingai tuana te hi afingin i thlir thui thin mange kati phurti riat farhan maya a han ti ta ka chuan upa buana chuan ama ero chu lalpa i thil du tak i nei theina tura ruam man na siam tu ka ni ti ero chu theihil mai big lo la o nui hak chunga lo ti ve thungin lal za thura chuan alu alo bu huta chuta chutia thil kan ruam man dona ni chuan kan tlangwal te kan mamo dona ni chu walu pa chinga le pasal tha rual khu mapaka rang dinga te lo han be fal te khai
kan ruwa man na zong zong ero ril ranan ngai lovang kan mi khwal pa hi arin hlel om thu han ril mai kha atokang a han ti chuan upa buana chu za thanga te in lampo pan ve ta lo chuan zolbuk lampan turin alet le ta hetiang ani mek la hian upa bang lovate in lama chuan Dohranga le wang pui thangi chu thungoi ranin nupa anga khuwa lu mai kha thil ti om takpo ani ngei maya ma se khuwa an lu nuwa thlen in te an han nei fel ta ka chuan nupa anga an in soingot chuan ngonga nei thui don ta riau mai a chan po an thlen in nu chuan chuan zaw laia mut na pha sak mekin nupa na na chu a ranga mut ngot thu a om si lova an thlen in nuin an mut na tur a pha sak dana tang ngot po chuan an mut dun nge angai don ti la a chiang rek to mai sia mu mala nula po la rim ngai lo ngai zong nei chu soi lo lengi ba sam cho leng tangial po in ala hem fu lo Dohranga te ang tan chuan chutia nula bula a han mu kuk tur chu a era tham ni in a hu hang po anaviau dona ni ti a chiang rek mai chuti rualin thu dang hladang han nei le ngot la arem to der box si lo vale wang pui thang nen chuan an mut dun mai angai don ta ani an thlen in nuin mut bu te a pha zo nu chuan khaile hei in mut na tur po ka pe to e wa mu thoi te u khai kong in kal ha na sa don sia mu ha dam diai diai ro trong kam fel thapa han ti in Dohranga te pani tan la han hial chi ani si lova mutur chuan an tho chuak sui ta mutbua chuan in thol sui ve in pon pui pakhat in sin tro mangaya mut na la chu an thlen in nu chuan a pha zaw lu tuk lem box si lova an in kara khap chen em po a ol don em ni ti tur khopa in hlain an mulo theilo Dohranga chu azang thal zonga mu in tum thang na ta an soi ang zanin amungil at maya wang pui thangin en chuan an in hnai chil ang reng sia a chet po a chengam me ulo chu ani beramai wang pui thangi po chu tiang tho chu ani ve poka ngil za na mu in chung lama hoiwa maya a tu zok ma chu in en po an in en ngam lo ani pere chu tiang ngot chuan muthil po a har viau ta veang zan rei fe thleng chuan atu zok ma chu an mu hil lovani ti a chiang rek maya ma se mu reng tanana na chu mu chuakin Dohranga chu aron zem chiaya zan lai ar an khuang don hnai to ang tia chuan amu hil suita ole bung som pakuana chu tikhan alo top le ta a bung som ni na min lo ngai thak sak le theu don nia